Mikili an ti chu in ro pui man to tak milana chuan chengin apu huan changlung tak nei po chu a hre chang to lo chu aya chuan mei che sang sang tom puin hun nuam tak a mangkwal mai chin ani ma se ni kha chu a unau pa Carlo chu rong kalin an chung ko in ro chun huan chu enkol turin a ron ti tatlat mai Mikili chuan lo pom ve mai in ma se chu mi zana chuan mei che som pakhat vel hun man pui tur chu ala nei tlat Carlo chuan a pu a thi wanga hun khoral man an ni lo zia chu shilin Kili chuan ngai poimo vak lo chung chuan a poimo na chan Carlo chu a zot Carlo chuan chiang taka shilin an hausak zwal theina tur hun rem chang ani thu a shil apartment nuam tak chu nei ma se apa company a chuan thok tu mai ni in an unau pa Georgia nen an hanin khai kin thul an pa chuan Georgia chau chu fak thinin an ni pahnih chu a fak ngai lo thung wan an shal thei chuan apa ina en hiam pha to lo tur chuan an ngai ani Kili chuan idea thatak ni chuan a sia atuka chuan an pahnih chuan huan lama kal chu an tum ve ta Kili in biak ina apu kwang mu tuma kala tum lai chuan an nau pan lai chan Elisa chu mu in Elisa in Carlo le Kili kumtel fe rei tak nuwa a han hule chu a chong tak zet in chung lama an han lu chuan khomi pui ho po chuan rei tak nuwa Kili le Carlo an hule chu makti in an en chup mai Carlo mi chu gyata a chuan fut chatin chu nu chu Elisa na wani Elisa chu Kili hne na chuan an ron ho thut chan zotin apu wang chau emni ti te a zot bok Kili chuan nui chung chuan khopui ri hut huta om chu anin to thule minaran angte na nei lo din mun har satak le rethei taka om adu wang ani thu te chu a shil luam Elisa chuan nui ho khop chung chuan ani ang chu rethei taka a om pe arin lo thu a soi ve Elisa chuan Kili chu thil pakhat shilin an chung kwa chuan Kili pu te ina le an huana na an tho chin thu a soi Kili chuan an tet laya an win fiam na mun ani chin thu soin alo la sheve reng mai Elisa chuan Kili an in lua lai chu a shal palang ti chu a thil hlau ber ani chu in chu Kili pu huan chunga omni in chumi atang chuan bullo in chanin chulai hmuna chuan nupa in chenan om ngai lo thule mani chawa oman om ngai lo thu te Elisa chuan a lo shil a hnu loka chuan Carlo chu Elisa nu le anaw gyata tenen lo langin avoi ni nang Kili chuan minaran anga khosak tura local an ni thu a soile Carlo nen chuan a pu ina an khosak tur thu chu a shil tel bok Elisa de nu fa chuan lubu ngut bak ti thei an nei lo chuti lai chuan mei chenau pang pakhat Linda chu lo kalin Elisa chu nu ti in a rong ko Kili chuan Elisa chu nuthlawi ani ti a she thei ngal Kili le Carlo chu huan nei tu te an ni awang chuan Elisa te chung kwa chuan Kili te pahnih chu an mut na te an kian atuka chuan Kili tho chuak chuan apu artam tak in chunga lo lut chu mu in chhuatir chu tumin ma se a thei lo Kili chu arman tum chuan in chunga te chuan Tlangwalin thei pato patlanin ar chu a kwal aman fu lok thei lo ato pa chuan ar chu man fu in pona chuan a chhuatir thei ta a le lama Elisa chuan Linda chu kai tho atum ma se alo om tatlat lo san kho chuan chhuak bovin Kili nun duhdah ve tak chuan lo she thiamin alo chan Elisa in hawatum lai chuan Kili chuan Linda chu zing ha taka a tho thule breakfast yam tura ti thu te soin Linda chu pomhmel tak chuan alo om Kili chuan an chip lai a thalak chen khat te chu mu velin Elisa chuan Kili chu huan thli thlai puya chuan somin angkal pa chuan Elisa chuan Carlo nena khopuya anom chung zonga an huan chatak alo enkol tu chu an chung kwa an ni thu te chu a shil na ha thlak tak a tho thu te sakora boy pui hle te thingrit tak atan thu te le tractor te khala ina chei that thu te soin Kili in chu thu a shat phei chuan an ron kal chan chu a shat a hlau tak zet ma se ngoi reng chuan information chu ala khom char tho
Eliza chuan huana thil om te chu zot zelin Eliza chuan olive thingkung hectar thum theira kung pahnih le ramruak panga a om thu a shil keli chuan ziak lut zelin Eliza chuan engwanga ziak thlap nge ani chu a zot keli chuan Eliza ril rulak pen nan chuan huan tui pai na lik chu siam chatatum ma se ti chhezual zokin an pahnih chuan an hu zo ta vek mai Eliza chuan a thomhnaro hak tur chu pe in keli chuan an tet lai chian an char le chu alom tak zet keli in huan sum zong zong a chiar zo nu chuan Carlo chu vabia in Carlo chuan gerta adu em wang chuan an thuruk chu shil mia lo tur chuan avati thalea a leitu tur te local ma chu ngoi ri tur chuan a shil ngal bok keli in thiam lo deuh chuan Eliza na thok chu puyatum Eliza chuan a ti thei ring lo ar chu pe in akal san ta dai mai keli chu rongkal non le in Eliza chuan na ha thlak tak tho tir chu alo rem ti tange nge keli chu chernom taka thu thin ni in kut na tho chu arin ai dai chuan a ha thlak ani chumini atang chuan Eliza in huana enkol wanga a ha na te chu a sha thiam pui chanta ma se aril ru tak tak chuan huana shal hun chuan chu tianga ha taka a tho angai to lo tur thu a in shil mol mol thung an ha to ema wang chuan keli le Eliza chu chol ha damin keli chuan an upa ber Georgia chanchin chu soin ladam se Eliza apui nge arin thu chu a shil Eliza chuan mani in to del taka keli oma mu chuan a unau pa chuan a chuan em tur thu a shil let ve chumi hnu chuan Eliza chuan keli chu na to tur pakhat pele in wine cellar a kal tur chuan a ti Eliza chuan a pa chu kum nga kalta a thi thu le a pa om lo atanga a fanu le a chungte ha taka chom thin thu te chu a shil ve keli chuan a ril ru te chuan a khongai ve hle zu anin dun lai chuan keli chuan Linda pa chungchang chu zotin Eliza chuan mi khwalani thu le zankhat hun an man dun hnuwa kut na thok ve mai ani awanga akal san thu le arai ti po shat lo thu chu a shil Eliza nun har sa zia sha chuan keli chuan ama chan ni ta se ati thei chu a in ring lo ani keli chuan Eliza chu ring hle in a in hong chan ma se Eliza ve thung chuan millionaire fa pa la in chutianga kut na tho adu chu a ring lovin a ring hlel ta tlat Eliza chu keli laka chuan a in hong chadu ta tlat lo ma se Eliza chuan gyatan he na chuan millionaire fa pa in kut na tho a thlan chan tur om lawa sia in thiltum dang nei chuan a ring ta tlat ma se gyata chuan Eliza ril ru chu lo she thiamin Eliza chuan keli chu a du than ti a she thei ani ma se Eliza chuan a lo pom du lo chumi zan vek chuan Carlo le keli chuan Eliza te u nau chu marketa kalpui tur chuan an som Eliza chuan lo nar chu du ve viau ma se a lo nar phal bi khau lo mai keli thil tum tak chu chiang lo ma se a du zia chu a thup thei to lo Carlo le gyata po in hnai dun hle to in mei chekol ve tak chuan a thin lung chu hong ve to in Carlo chuan mangai tak zetin gyatan ta na engkim ti sak chu a in huam to thu a soi ani Eliza chu rui hle in keli chuan a room thleng chuan a thla ha dam taka om chu keli chuan phu ati ve hle atuk zinga chuan Linda chuan zo na zo du nein keli chu avakai tho anu adu le du lo chu zotin an ron thlen ni atanga anu ne nanin nai zia te soin angai twa na mol mang ve tak chuan keli chu apa ani thei chuan a hlim em tur thu aron shil apatak po a shat lo thu te anu hlim taka om tir ve chu adu ani keli chuan chandan chu a shelo ma se ruam man na nein an khwa a anu in a huat ber Linda chu a zot Linda chuan Amanda ani thu soin mi patam takin an ngai zona wanga anu ati el chin thu te a shil keli chuan Eliza ril rushat nan chuan Amanda chu restaurant man to tak Belvedere ra dinner ei pui chu tumin chulai vela omten
Mekeli an emanda dei tatum ti chu lo shevatin Eliza in a shia chuan tlom chu tumbik chak lawin dinar chu an tumber ani lo emenda chuan eng angpon hnai vel ma se keli chuan alo la thutak du lo anhuwa chuan Eliza chu lo kalin ma se ama chau chu ni lawin mi papakhat nen chuan lo kal ve in thik deuh anga lan du lawin keli chu ril runuam lo taka siam chu atum zo kani keli po chuan alem chan chu chun zom zelin lelama Eliza ve thung chuan mi pa alak thu tak pe lo thu alo shil keli chuan amanda thilbar chu lo ei velin Eliza chuan la thik du thak lo chuan a date pa nen chuan in po tak ang chuan a om zui vel keli lom vak to lo chuan amanda chu pa chanchin chu azot tange nge Roberto ani thu le kum chuang fe Eliza lo du to tu ani thu chu soin ma se Eliza chuan hun cha apeng ai lo thung ani Amanda chuan keli in Eliza thli reng chu ning to tak zetin keli chu tho sanin akal zui ta dai mai an du anga hun nuam tak an man lo awang chuan Eliza chu in thiam lo deu keli chuan mike chula in stage a chuan azai ta mia mi ngai dan tura po chuan a buai lo mi padang bula Eliza om chu a mu thei thlot to lo ani Eliza chuan po na hrai chuak ngalin azai ringot chan chu azot keli chuan a chul fe lawa chuan azai ngai lo thu a soi ati chan chu chan a hlo wang ani thu le Roberto chu adu tak tak lo thu te du tak tak ni se zan khwa a alama hoi reng chan tura om lo thu a soi ta Eliza ina chan ma chuan ruah chu ron surin tom hul na chuan zong hal keli chuan ma na Eliza le Georgia in hnai zia le la taka changba ka a thlir ngam lo te chu shi chhuakin tuna chuan Eliza moi zia te a in to del na te a chak zia te chu a shil thei to ani chu wanga rei tak chamani thu chu a soi tel bok Eliza chuan arin anga fam ki mani lo zia chu soin keli chuan ama hmangai tak tak tu mita a fam kim thu te rei tak chung an pahnia om dun hun tura lo nga thu chu a shil ngam ta Adam chung Eliza bula om tur chuan a in pe to ani Eliza chuan soi mai tur po shelo ma se keli chuan eng ma soi angai lo thu le amita changa eng kim ma chian thu chu a soi an pani chuan lim takin zan hun chuan mangduna atuk zinga chuan keli chuan Eliza chu thudik shilin aron kal chan dik tak chu huan shal tura lo kal ani thu soin a om zia chu a leitu te lo kal ma in Eliza te chung kwa chu chulai mun chu chwa san an ngai don ti na ni ma se Eliza chuan lo pot chatin engki ma shat vek thu le ma chan mai thu te kutna tho chu pe tak tak lawa chulai mun po chu nuama ti tak tak lo ti a shat vek thu a soita mai an thlen lima an zan ma sabera chuan huan shal dan turan ruwa man na an soi chu lo sheru vekin alaka chuan keli chu milian pakhat midang te ngai sak lo poisa chau du an chung ko chunga eng po thleng se poi ti lo mishing ang lek chu ni in keli chuan angai ang chu ani lo thu le huan an shal nuwa din mun chazok pe ka kutna tho ngai lawa siama tum thu chu soi ve in chu thu chuan tina zwal deuh deuhin kutna thok ani wanga za puyang chuan a in ngai ani Eliza chuan kalbo turin ati chataka in thla po chu ngai ti lawin atop nan thil pakhat shilin a leitu tur te chu an local angai lo thu le gyata chuan keli shat lawin Carlo chu shal lo tura a min to thu chu a soi Eliza le gyata chu changdunin Carlo ril ru hne tum chuan an lo be pakhatin shalarem ti lo chuan anin rem thei don lawani keli chuan thil kaldan chu ngai poi moilem lawin ma se thil pakhat sha chu adu zan hun an man dun kha an ruwa man na ni empty chu azot Eliza chuan zo na chu zot le dain atan omzia anei ti chu azot keli chuan atira athil ti dan chu diklo ma se an hun man dun chu thil special takani thu a soi Eliza chuan inga ma ngai ve lawa sha in keli chuan akal san ta ani
an rua man na zong zong a hriat nu chuan keli chu Carlo hnena kal ngalin gyata in a man changkai mai thu chu a hrilh ani ang hmeichhia lunglian lutukin a hnai ngot tur thu a awm lo thu le in ngai tua chianga huan hrialh tur chuan a ti mase Georgia chuan a unau pa chuan a thi ka in hria in hlimpui zawk tur ani thu a sawi keli chuan van tlang ti atanga gyata chu mipa ngai zonga marketa chu pa le anupui a hmu wanga rilruna taka chaplai an hmu thu te a sawi tamai Carlo chuan a thu sawi engma chu a lo oi sak du lo mikhwal pakhat chu lo kalin gyata chu a ron zong Carlo chuan tunge ani a lo shelo mase chu pa in a en dan chuan Carlo chu ti thim dim rim deuin a bik takin Carlo nen anin hriat ma daya anin hriat thu a sawi te chuan chu pa chuan gyata chu chulai hmun a hmeichhe hmel thaber ani thu a sawi te chuan ti thin rimin a bial pa ni to chuan an thei hnil thei a rin lo thu te sawiin Carlo ril ru chu kir ve ta gyata chu huan chung changwang chawa hnaya chu pa chu a hmangai tak zawk ani thu chu a sawi ve ta mak mai gyata chu in sawi fe in atira chuan man changkai chu an tum maserin lo taka a hmangai tak thu chuan a in sawi thiam ve Carlo chuan do sawi to lo tur a ti in huan po chu an hral thuai tur thu a hrilh ta sak boruak a chhiat tak vek nu chuan gyata chuan Carlo a kal tir wanga Eliza chu ngai dam dilin mase ruam man na dang thatak chu nein Eliza chuan rang tak chuan a pom lo thu a sawi keli te chung kolaka Linda ni na an thup chung chu adam ve sham thei thu chu a sawi anu chuan alaka thil thup chu zotin Linda a om hnai ti chu shelowin Eliza chuan a thuruk chu a puang ta Linda chu huan nei tu dik tak ani thu soin Linda chu Georgia fanu a lo ni reng mai chu thuruk wang chuan ina chuan an la om sham a lo ni Linda chuan anu in do ta shil chu ring thei lowin anin soifia na po chu angai thadu lo keli bula chuan Linda chu kal ngalin a unau pa fanu ani thu te chu a sawi anu le gyata chuan huan an hral lo nan ani na man changkai an tum thu te chu a hrilh ta vek mai Georgia chuan a fanu ani ti a hret to em ti chu keli chuan a zawt Eliza chu lo kalin engma a hriat lo thu chu a ron sawi Linda chuan phatsan anga in ngain anu chu angai dam lo tur thu le keli chu huan hral lo tur chuan voi khat po ati lo tur thu a hrilh mia mai chumi hnu atang chuan a pate te chu hnai deuin anu le anu tei chu a hlat ta tul mai huan an hral hnuah milana an hnena awm ve te chu a tum mase keli chuan Eliza chu a hoisan thei lo keli chuan huan hral an tum chu ngai dam dilin local lo se chu Linda chuan na taka a awm lo tur thu chu a hrilh Eliza chuan a thiam lo ani lo thu sawi ve in chulai hmun chu Linda chuan phu ti in a chan po Georgia chuan a rai ti a hriat nuwa a kalsan wang chu ani thudik chu Georgia chu Linda chu a fanu ti lo sherengin mase hmeichhe dang hriata chuan Eliza chuan a fa du lawa a kalsan thu chu a zep tlat thung ani a chungten a fanei na chu kun hna thok ti an hriat chuan Georgia chuan rawa chandon lo thu chu soin chu wang chuan Eliza chuan keli chu anuna in rol thuk ti ra du lo ani chutiang ani hnu chuan keli chuan ati tur chu a chiang ta hle gyata po chu atop nang Carlo mutura kalin dot a shil wang chuan ngai damadil mi papakhat nena anin biak to ngai lo thu te shilin atira an ro man na chu adik lo ti pomin mase alaka aril ruput mang chu tak tak ani thule chana du lo thu chu a shil Carlo po chuan ala mangai hle thu a soi ve atuka chuan huan leitu tur le keli pa chu lo kalin ramchan chin zong chu mu in mun nuam ber te chu a entir engki man enfel nu chuan million som ni paruk 0.5 chu pe katum ta chu thilawang chuan apa chuan keli chu fakin ma se tlang chi pa an din lai chuan keli chuan rin lo deuh chuan tlangin a hual ve lawanga huan chu enkol a har sat thu le
ruah na sa taka asur chuan huan te chu adiak vek chin thu te tui te chu alik chin thu te asoi ta mai thil dik lo oma shethiamin Linda chuan a thil soi zong zong chu dot ani thu le huan chu lei phu tak ani thu a ron soi ve ta chutiang ani wang chuang keli chuan aril ru siam felin chulai mun chu shal a phal lo thu le mun dang zong tur chuan ati ta mak mai apa chuan engthil nge ati tak ti chu zotin Georgia chu ni se chutianga a om lo tur thu a soi Georgia ani lo thu chu soin chulai hmuna a hlim na hmu te chu thamral tir a phal lo ani mi in atima se apoimo ber sha chwa har chu a hlau zok tlat a chan po Eliza chu hmangai hle in an khotan chulai huan chu siam that atum ril ru ani le lama apa chu titawin akal ta dai mai apa chau chu thinrim ni lovin Linda po chu lung oi lo hle in huan shal a phal lo thut chu a lung oi vak lo ani Eliza in chanchin a lo sha chuan keli chu nu ise in a fanu chu a hnem ngal bok Linda chuan khoya nge a om po chu a sheto lo huan chu la om ma se apa chung te chuan an pomangem ti chu a zot ma se Eliza chuan atiam thei lo ma se thil poimo tak pakhat chu atiam thei Linda chu pomin adam chung akyanga om chu atum anu tling lo tak chuan ril runa taka siama wang chuan ngai damadil Linda ven hima do wang chau ani thule a hlimna ai po a fanu hlimna angai poimo thu te Linda in nun nuam taka man theina na ti ani thu chu asoi atopa chuan Linda chuan anu tan chuan ama chu a khovel nei chunani ti chu a shethiam ve ta huanan shal tak lawa wang chuan Eliza chuan an khopum chu lompui tura somin Carlo le gyata po chu in ngai zong ang chuan an lo kalve Eliza chuan keli in ram a shal lo chan chu la shethiam lo hle in chutakara a hnuaia thokte chu hna thok turin ala ti zui bok anu chuan tlanga ama chawa a om thu chu shilin Eliza in a han hmu chuan keli chuan thudik shilin a hmangai na chu atak tak ani wanga shal lo ani thule atum ber chu poisa ni ma se Eliza atona chang chuan an khotana huan chu thataka enkol chhun zom thlang ta zokin Linda chu anu hlata omtira du lo thu a soi chulai ram chu keli ta ni to in keli chuan in nei puya som ngalin mi pa thatak ni lo ma se Eliza bula chuan mi pa thatak ani thei tur thu te chu soin Eliza voi khat lubuk chuan engkim chu ati chiang ta vek mai